Le tunah chuan Pathian thu atanga zawh duh te emaw hriat belh duh te kan nei a, zawh zau duh te pawh ni ang chu, sawi zau tura kan duh te zawhna hun ni lo hawng ang aw duh piang tan a zawh thei e. A thai a bung 24 sang 45 lo keu theuh ang le. Zin deuh lawk a, ka chhiar a ka hriat belh duh thupna eng avangin chhiahhlawh rinawm leh rinawm lo thu ah hi chuan a tlangpui chu a hriat theih tawh tho nain mahse bawi rinawm fing tak a puina hun apiang an chaw chan tur sem sak tura chhungte chu a hotu a siam chu tur ber nge ni ang le tih a chang leh hetah a tawp hmun 51 bung hnial rawn Bung 50 atang chu Bawipa chu a rin loh ni a hriat loh laiin a lo kal ang a, bung hnial Chang. rawn ang a, aw chang 55 mi ver vek chan ang chu a chan thin ang, chutah chuan tah leh hathial chu a awm ang a tia, hemi ka chhung zawk a vaiin ka sawi lo mai ang a, hemi bawi rinawm leh rinawm lo hi ih fing tak leh fing tak lo an awm a, chutah chuan ih hemi a tehkhin tur a rawn hman chhan hi ringtu nun, ringtute ve ve ah leh piangthar leh piangthar lo ah ni lovin piangthar tho ah fing leh rinawm leh rinawm lo ah a niin ka hria chu chu chau zawk a hemi a thu base hian min hrilh ve sak thin. Hmasa ber helaiah hian ringtu pangai kan ti dawn nge Beram a sawi na nge Beram pu sawi na tiin dah teh ang aw. Helai hian Beram a sawi na nge Beram pu tia kan en chuanin a thuah hian a chiang a, kan chhiar mah ang a, Beram chungchang nge sawi helaiah hian Lali chuan Beram pu tih kha a thu hian a rawn sawi fiah dawn a ni. Mathai bung 24 chang 45 atanga chang 51 i lo chhiar ang u. Bawi rinawm fing tak. A pu in a hun apianga an chawchan tur semsak tura chhungte chunga hotua a siama chu a ti a ni. A chhungte chunga tih chu Pathian chhungte chu Kohhran hote kan ni. A Kohhran hote chunga hotua siam chanchin a sawina a ni. Helaiah hian hotute mawhphurhna a sawina a ni a, chu chu hmun danga kan chhiar chuanin Jakob-a bung thum chang khatnaah chuanin Duh tak deuh in zinga mi tam tak zirtirtu ah te awm suh se, zirtirtu te chuan rorelna nasa leh zual kan tawk dawn a ni tih kan hre si a ti a ni. Chuvangin zirtirtu ni tur chuanin Kohhrana hotu nihna chan kha maw changtu tihna kha kawk a nih chu. Chung hotu te chungchanga a sawina a ni tih kha lo hre phawt ila. Um, tichuan chang 46 a pu a lo kal huna pu tih chu Lal Isua tihna a ni. Krista lo kal lehna sawi a nih chu. Bawi chutiang tia a rawn hmuah chu a eng a thawl ang. Chutiang tia tih awmzia chu Beram te emaw Pathian chhung te emaw Kohhran te an chaw chan tur sem sak a hun taka i a hun apianga a ti a Pathianin a hun apianga Pathian hun ruata chhungte chunga hotu a siamina an thlarau chaw chu chu Pathian thu tihna a nih chu. Pathian thu taka chawm thintu hotu emaw berampu chu chutianga Lal Isua Krista rawn kal thlenga i a beramte thu taka chawmtu a hmuh chu a eng a thawl ang a ti. A van nei dawn a nih chu. Ti tak meuhin ka hrilh a cheu a neih zawng zawng chungah hotu a siam ang. Helaiah hianin Lal Isua hianin rinawm taka Kohhrante hotu ni tura amah ina a ruata te ina a beramte a Kohhrante Pathian thu taka an chawm thin chuan a neih zawng zawng chunga hotua a la siam tur thu a sawi anih chu. I Pathian that zia kan hmu a, thil phal zia kan hmu atah hian a duhzawng titute chunga enge a lawmman vur nasat tur zia kan hmu a ni. Li riat atangin bawi rinawm loh te chanchin a sawi ve thung a. Amah erawh chu bawi sual a rawn ti nih chu. Chuanin hotu ni si mahse rengin sual a nih chu. Chuan a rilruin mi sual chu a suangtuahna atangin chhui a ngai a ni tiraw. A chhan chu sual hi ngaihtuahna suangtuahna ramah hian a inṭan a, chu chu a rawn pun lun a ti khanin thinlung a khat liam chu kain a sawi chhuak thin tih ang khanin Ih misuak sual chuanin a robawm chhiat a, thil chhia te, thil tha lo te, thil sual te a rawn theh chhuak thin a nih chu. Chutiang bawk chuanin helaia sual a tih chhana chu a rilru put dan atang khan a rawn chhui a ni. Ka pu a lo kal lawk dawn lo ve tiin chu a inthlah dah a nih chu. Lal Isua lo kal leh ni hnai hleinem, kan insiam tha hman ang a ti a nih chu. Chuan Krista rawn kal lehna hi chuti vakin chuti vakin a hnaih ka ring lo tia rilru pu kha a ni ta a. A bawihpui te lo vel ta se la, awmzia chu Pathianin a a kohhran ho te chunga hotua a dahna entirna tunlai chhan angah chuanin Pastor te tin i Catholic ah chuanin enge an Bishop te aniang chu Archbishop te aniang khatiang khan ah kohhran hrang hrang hian hotu nihna hi kan nei thin a. A bawihpui te lo vel ta se la, mi mirui te hnenah in bar se la, awmzia chu thil sual tui te nen khanin in pawl tlang ta se la, chu chu puithiamah pawh hian an tam tawh a ni tih kha kan sawi thin a. Ih enge Catholic ah te Catholic lo ah te pawh ih an nihna maw an nihna atang khan entirna pastor ngei pawh ih mipa naupang te hmeichhe naupang kohhran mem naupang ngei te pawh khuaikhem ching te an awm thu hi ah pawl hrang hrang ah chu chu kan hmu a ni. Then an mualpho then an mualpho chiah lo va ih tunah pawh hian Southern Baptist Convention USA a Baptist insawmkhawm pawlah chuanin a lian ber an ni a chungah pawh chuan hotu thar an nei a mahni lawk khan chu chuanin Nasa takin heng i kohhran member te khuaikhemtu berampu te hi i enge an chungah hian action kan la dawn a ti anih chu. Chuvangin a rawn khauh khawp mai a, tuna thar hi chu umm chu chu a nih dan tur pawh a ni a ni. Tin Catholic huang chhungah pawh an heta an puithiam te an priest an tih te khang ho khan mipa naupang thleng khan hma atang tuin khuaikhem an ching a, i fahran enkawlna hmunah te a sawi tur hi tam lutuk a ruang chhar te Khatiang ang chi te kha tam em em mai a ni. Chung ang chu a ni a, chung chu i Pathian ina nihna a pek, hotu nihna a pek, mahse chu nihna chu hmang sual a, a beram Pathian ina enkawl a chawm tura a pek te chunga lal hrawt ni lo zawng a hrawt a, mi rui te hnena e bar a, misual te nena inpawl a tihna a nih chu. Chu bawi a pu chu a rin loh nia a hriat loh laiin a lo kal ang a ti. Chuvangin chutianga Pathian duh loh, helaiah hian Sardis nen pawh khan han kai khaikhin ta ila, Sardis ah pawh khan i ruk ruin ka lo kal anga, ka ka lo kal hun chu i hre dawn si lo a ti a. Pathian duh lo zawng titute hi maw Krista lo kal leh hunah hian an inpeih dawn lo a nih chu. A rawn nang phut dawn. Krista kan awm reng loh chuan maw a lo kal lehna hi eng ang pawn hnai mah sela hriattirin kan awm ve dawn tlat lo a nih chu. Lalpa nena nitin a leng dun thin a, Pathian leh an inkara engmah sual tla zep awm lova, thinlung thianghlima Pathian nena nitin a inpawl thin tute chu Thlarau Thianghlim hianin inpeih tur hian warning hi tunah pawh hian a pe mawlh mawlh tawh. Mihring chu kan inthlah dah leh thin. Mahse Lalpa nena leng dun te hi chu an inring reng dawn Noah ang khan. Noah pawh kha hun lai kha chuan a inring tiraw? Mahse midang zawng kha chu an inring lo. Ani kha chuanin kha ni tha lo atan khan kum za chhung, kum za hma lamah khan Lalpa nen khan an lo len dun daih tawh avang khan a inpuahchah daih tawh a nih chu. Chuanin a hun a rawt hnaih kha chuan ani kha chu a inpeih fel at. Mahse langin inpuahchah ve lo kha chu ruk ruang khanin vawi leh khatah khan ruah an sur phut a, tui an lian phut a maw, tui lian leh ruah sur tangkawpah kha chuanin ih ramsa te mihring te pawh kha An che hman lo reng reng. Chungleng sava te nen lam khan ruah sur nasa lutuk a, chungleng sava te pawh khan thlawk hlei thei lo a, ruah khan ti khanin an thi fai vek a ni. Nova lawng chhunga chhandamna lawng kan ti lo thei lo va, lawng chhunga Lalpain a khung hmasak tawh lo te kha chu tumah dam chhuak reng an awm lo a nih chu. Awle, chutiang chu a ni a, chutiang chu Krista lo kal leh hunah pawh hian a la thleng dawn a ni. A bawihpui te lo vel ta sela, mi rui te hnenah ein bar sela, mi suaksual te kawm ching ta sela tihna a ni. Chu bawipu chu rin loh la nia a hriat loh laiin a lo kal ang. Engvangin nge hriat loh, engvangin nge rin loh? A chhan chu rinna awm reng loh vang a ni, a rinawm loh vang a ni. Bung hnihah a rawn chhuah ang. Pawimawh khawp mai hei hi Kohhran hotu Hruaitute tana Pathian vokhanna a ni. In dinhmun khawngaihna avanga rawngbawlna ka pek chu kha in hman sual a, ka beramte vuak nan, ka beramte inthuneihna kha beramte tih duh dah nan, tih retheih nana in hmang sual a nih vaih chuan ka lo kal hunah chuan bung hniah ka chhuang cheu tihna a nih chu. Chuan Pathian hian a kohhran ho te hi ngaihtuah dawn tih hi chiang takin i hria ang u. A dim vak dawn lo bawk. Bung hniah a rawn chhuak chhuah ang a ti awmzia chu enge thil Hetia i ulh bun chuan bung hnih i chhuah thin teraw. Chuvangin anni pawh kha bung hnih ah Lalpan a rawn chhuah dawn. A dim loh dan tur chu chuta tang chuan kan hmu a ni. Mi ver vek te chan ang a chan tir ang awmzia chu tunge ver vek te chu mi suak sual te tihna a nih chu. Khawi nge chung te chu Lalpan a paih, hremhmun a paih. Chuan mi ver vek te chan ang a chan tir ang a tih awmzia chu hremhmun a paih dawn tihna a nih chu. A va rapthlak em tiraw? Helai takah hianin chhandamna bo thei lo tih kha Lali chuan a paih thla leh ta hmiah nih chu. Maw? Beram ringtu satliah tan chuan sawi tan chu sawi loh. Kohhrana hotu nihna chelh tawh tan hial pawh hianin hremhmun a tlak leh theih. Chu chu Lal Isuan a sawi. A peh hel lo bawk. Chuvain ka chhandamna bo thei lo, eng ang pawn nung ila, eng ang pawn mahni eng nge thuneihna hmang sual mah ila, min khawih pha lo hrim hrim. Ka duh tawkin hei eiru te pawn awm a ni maw? Ka eiru thei, ka duh tawkin naupang ka khuai khem thei, ka duh tawkin mawng ka hurna ah ka tlan thei, ka duh tawkin pornography ka en thei, ka duh tawkin chuti khati a USA a an Catholic priest thenkhat te phei chu anmahni Catholic ngeiin thahnem ngai Pathian thu tana thahnem ngai Lalpa chihna nei tak tak te chuanin enge an chhui ni heng ho chanchin hi an hre em em a pakhat phei chu the queen an ti tawp Archbishop ania queen an tihna chhan chu mawngkaw hur satliah mai pawh ni lovin a nasa lutuk a nih chu maw kha mawngkaw hurna ah khanin a che nasa lutuk mipa kawp kual nasa lutuk tihna a nih chu i active tak a ni sex lamah khanin chuti chung chuan an paih thla duh miah lo in hrethiam em tikhan khatiang mi kha chu paih thlak rawng rawng tur a nia chu i mimir pawn an hre thei tawh a nih chu chu chutiang khawpa che nasa chu a ni mahse langin kha puithiam nihna atang khan hlih a ni lo mahse tah hian zarian ai ka sawi duh chu i kohhran hotu ten action lo lo mahsela Kohhran neitu chuan a la la dawn. Amen. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. In Zoramah pawh khatiang i puithiam an awm anih chuan in hotu an awm anih chuan Lalpan a zuah dawn lo cheu tih kha hria ang cheu. Ani na takah chuan maw a beram pu te atangin rorelna hi tan dawn. Ezekiel bungkua kha lo chhiar rawh ka maichama tan ro a ti. Khawi nge maichama a maichama chuan tute nge awm upa 70 te khan awm anih chu. Upa kha khawih hmasa ber ro ti nih kha. Milem biakna tlu lut te kha Bunghnih a rawn chhuah anga mi ver vek te chan anga chan tir ang. Chutah chuan ṭah leh ha ṭhial chu a awm ang. Awle, mi ver vek te chan anga chan tir ang tih kha a fiah loh tak hlauhin chutah chuan ṭah leh ha ṭhial chu a awm ang tih hi chuan a fiah a ti fiah kawk tawh a nih chu. Enge ṭah leh ha ṭhialna hmun chu hrem hmun hi a ni. Chu chu Marka bungkua chang 24 hnih nga hnih ruk hnih sarih thleng khan han chhiar ula ta chu sorry Marka bungkua chang 42 tih zawk tur aw li hnih atanga li ruk thleng khan lo chhiar ula chutah chuanin i kut ding lamin thil a tihsual tir che anih chuan tan la paih rawh kut khing hnih neia Gehenna an mei mih ngai lohna leh an lung thih ngai lohna tlak ai chuanin kut khing khat ne vanram a lu a tha zawk a ti tawh Chuan hlawi thlak tihah khanin thil kan tihsual apiang khan kan ban te kan mit te kan ker chhuakin kan paih dawn tihna ami chu chu a kawk lo a, maw a ngial anga na lak tur a ni lo a, a awmzia chu i thil tha lo tih china kha ban hlawi thlak ang maiin sim rawh tihna a nih chu. Mit kher chhuah paih ang chiah khanin khatiang thil lamah chuan i mit kha tel rawh se tihna a nih chu. Chuan thil tha lo en nan maw awh nan hmeichhe it nan i lo hmang thin a nih chuan kher chhuak la paih rawh kha thil kha kha thil i tih chin thin kha tihna a nih chu. Chutiang bawkin i kut a eiruk i chin chuan zu no dawm i chin chuan drugs a inchiu i chin chuan tan la paih rawh eiruk i chin chuan tan la paih rawh a tihna a ni. Lalpa hian a thu ang zela min rel sak dawn avangin i chhiar ngun ang u aw. Zanina i rawn zawh hi pawimawh khawp mai. Bawi rinawm te chan tur leh bawi sual te chan tur hi a inthlau lutuk. Rinawm taka Lalpa ṭihna nena Kohhran Pathian Beram te thlarau nun ngai pawimawh a, An thlarau nun hrai tlai tura Isua ke bula thu thin Beram pute hi chu Lalpan a neih zawng zawng chu a hotu a la siam dawn. Lalpa chu fak ilawm rawh se. Aw, Peter ziakah phei chuanin a Beram te chawm thin Beram pute tan hian Lal lukhum hi a bikin a awm a, chu chu ropuina Lal lukhum a ti deuh kher kher a nih chu. Lal lukhum hi chi hrang hrang a awm dawn, Bible ah hian a inziak. Nunna lal lukhum hi chu kan hre larin ka ring a, thupuan bung hnih chang chho mai inziak kha. Kha kha chu thih thleng atana rinawm te tan a ni hrim hrim a nih chu. Felna lal lukhum pawh ziakin a awm a, chu chu Timothea thawn hnih bung li ah khan ziakin a awm a, tah chuanin tunah chuan ka tan felna lal lukhum dahin a awm tawh a, chu chu ngaihtuah tu fel tak, Lalpa ngaihtuah tu fel tak chuan chumi ni ah chuan min la peng a tia, chumi ni a tih chu rorelna ni emaw mi thianghlim lawr tur a rawn kal ni ah chuan min la peng a ti a ni. Tin, ka hnenah chauh ni lovin a inlarna ngai apiangte hnenah pawh a ti a ni. Chutiang chuan tirhkoh Paula khanin a tana felna lallukhum a dah a awm thu kha a sawi a. Engvangin nge chu chu a beisei? Engvangin nge a sawi? Felna lallukhum hi tu tan nge kan tih chuanin a inlarna beisei aw tih awmzia chu Krista lo kal lehna beisei a thahnem ngai taka Pathianin a ti tura a kohna zawn a tlan a tih hlawhtlin tuma beitute tihna a nih chu. Engti tih tirhkoh Paula chuan hmun hrang hrangah aw a thusawi lehkha thawn atang hian la chhuak ang aw, thlur chhuak ang. Philippi bung thum inchhiar chuan chah tah chuan chang 13 na atang chuan unaute um hmu tawh reng i intih ka ni lo maw? I manah ka inngai lo a ti aw. Manah ka inngai lo. Nimahsela hei thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama awm thil awmte chu theihnghilhin hma lama thil awmte chu banin Krista Isua Pathian chung lam koh chhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni a ti. Enge tiam chin chu Pathianin tawp chin nei lovin rawngbâwl turin khawvelah a dah lo tih kha Paula khan a hrethiam. Pathianin tawk lo haw tawh rawh tih hun a nei dawn tih a hria. Chu chu a thlen hma chu Krista Isua Pathian chung lam koh chhan Pa ina Paula ti tura a lo ruat sak tawh kawng ti hlawhtling turin tirhkoh Paula chuan chumi lam hawi chuan theih tawpin a tlan thin thu a sawi nih chu. Chumi awmzia chu enge Pathianin mitin mai hi Khawvelah hian tih tur min pe vek. Tumah hi changpat cheh chhuam anga tal mai mai tur leh khawhei lam tur pawh hre lova hetah tia hetah tia hetah an sawm a kal leh ringawt ni lovin Lalpa in a ti tura min tih hi kan chiang anga chuta kan chian tawh chuan chumi lam pan chuanin ding takin kan tlan tur a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. A chhan chu a chhan chu maw a duh zawng ti tura min tih kan tih chauh hian lawm an a nei dawn. Krista Isua pa emaw chung lam Pathian koh chhan lawm an a ti tlat. A koh chhan i tih hlawhtlin chauh khan lawmman a nei dawn a nih chu. Chumi ni lova he hetah pawh ka buai ve tho sia, hetah pawh ka bawl ve tho sia, ngati nge i tih hunah chuanin ka koh chhan a ni hleinem a la ti dawn. I hrethiam em chu chu? Chuvain kan duh dan danin kan tlan anga lawmman chang tura kan inngai a nih chuan a thu kan hriat loh vang a ni. Chuvain rorelna nia phut zawk loh nan i dam lai la la hian a koh chhan hriat tumin Amah hi bel la, a ke bulah thu ang che. Tichuan a koh chhan che chu amahna hriat tir ang che anga, chumi zawnah chuan amahna khalh goal ang che anga, a duhna zawna i tlan tawh chinah chuan chu chuan lawm an a nei dawn. Umm, kawh lampang kha chiang phawt phawt rawh se. Aw thal pawh hi kawhna lam nei angai alawm tiraw? Umm, van theng rengah tuman tum bik nei loin an kap ringawt ngai lo a hlauhawm. Chuvain tum bik neiin an kap thin. Chutiang bawkin Pathianin tum bik neiin khawvelah a dah che. A kohhranah pawh tih tur bik a pe che. Rawngbawlna tur bik pawh Lalpain a ruat sak che. Chu chu hre turin a hnung zui la, nite lamah pawl la, bia la, a thu chhiar la, Thlarau Thianghlim hruai theiin awm la, thu awih la, chumi goal-ah chuan Lalpan an hruai ang che. Chutianga Pathianina a koh chhan tihlawhtlingtute tan chuan felna lal lukhum daih an awm a ni. Tirhkoh Paula chuan intlansiakna tha chu ka bei tawh a ti. Tawrah Philippi bu ah Timothea thawn hnih bung liah khan. Chuan Korinth thawn khat bung kua kha la chhuak leh ta ila chang 26 naah chuanin chuti chuan enge a tih maw ka intichhel a ka taksa hi ka thuhnuai ka dah tawh a ni tih maw boruak mai hnek loin mahni leh mahni ka inhnek zawk thin a ti bawk a nih chu aw boruak mai hnek loin mahni leh mahni ka inhnek zawk thin a um tah chuanin tiam chin lam panin ka tlan ngat ngat a ni a ti nih chu enge tiam chin chu Pathianin koh chhan a nei a chumi chu tiam chin kha a awm a chumi lam en chuan hei tum nei ranin rawng a bawl a nih chu. Pathian kohna zawn ngaihtuah ran chungin a tlan a nih chu. A ni leng ti tura koh nge ni? Lehkha thawn tam takah chuanin Zentel te hnena chanchin tirhkoh ni tura koh a nih thu kha chiang takin Lalpan a hriat tir a nih chu. Chuvangin kei leh nang pawh hi eng atan nge Lalpan khawvelah hian min dah a, a Lalramah hian eng hna ber nge eng rawngbawlna hna ber nge thawk tur min tih tih hi chiang ila chumi zawnah chuan i tlan ang u. Tichuan, a dawt lehah chuan tuna kan zirlai nena inkaihhnawih em em a beram te engtin a tih a hun apianga an chaw chan tur sem sak an ti a nih chu. Chaw chan tur sem sak tih hi enge tisa chaw sawina a mi. A chhan chu tirhkoh te thil tihah khanin an neih zawng zawng an hralh vek a, tirhkoh te ke bul an dah a, chuan ei tur kha hmeithai te hnenah pawh an pe thin a. An hmeithai te kha sawrkhar emaw Rom Lalram chawm turin an dah lo. Kristian te chuan an hmeithai te kha an chawm thin a nih chu. Aw, mi chawm tur atan old age home an dah lo a nih chu. Anmahni nge inkhang hmeithai te kan chawm thin a ni. Chuan chumi kawngah chuan i buaina kha awm deuh hlek a, Greek. Hmeithai te leh Hebrai hmeithai te hnena chaw sem chungchangah khan tlem a hleih neihna kha lo awm a niang chu phunnawiina kha rawn awm ta. Tah chiah chuanin thlarau khat finna khat bawk mi pasarih thlang chhuak ula chaw sem rawh se tia khami khami a sawi ni lo. Helaia chaw a pu in a hun apianga an chaw chan an chaw chan tur sem sak tura chhungte chunga hotu a siam a chu tu ber nge niang a tih awmzia chu helai hian hotu a sawina a nih chu. Hotu chu zirtirtu a ni tur a ni. A chhan chu hotu qualification kha Timothea lehkha thawn leh Tita lehkha thawnah khan in ve ve ula inziak ve ve a. Chutah chuanin Pathian thu tak zirtir thei a ni tur a ni. Chu chu Kohhran hotu qualification pawimawh lutuk a ni. Nungchang tha ringawt kha tawk lo. Thu tak zirtir turin a qualify tur a ni. Aw, chumi qualify tu chu Thlarau Thianghlim a ni. Chutiang a zirtir thei tur chuanin a zir tur a ni tihna a nih chu. Zirtir tha, disciple tha ni tur a ni. Chutiang a zirtir tha nih chuan zirtir thei dinhmunah pawh ding dawn a nih chu. Tichuan chutianga zirtirtu tha hman zana kan sawi ang khan a robawm ata rohlui te leh a thar te la chhuak anga a tul ang ang kha Lalpan a phawrh tir ang. Tichuan Pathianin a hun apianga a puin a hun apianga an chawchan tur siamsak tur an chhungte chunga hotu a siam chu a tih kha Pathian ina le sawi rawh le a tih huna Pathian ina sawi tura sawi thei tura inpeih reng nun Lalpa nena leng dun reng nun a sawina a ni a, chumi atanga beram te chawm chak chak tu beram pu tha tihna a nih chu. Chungte chantu chu ropui dawn khawp mai tih hi tah hian kan hmu a, Peter ziak kan chhiar chuan ropuina Lallukhum chutiang beram pu tha Kohhran te thu taka chawm thin te hnenah chuan ropuina Lallukhum hi a bikin a pe dawn a nih chu. Chuan ropuina lal lukhum chu beramte chawm tha thin. Felna lal lukhum chu Pathianin a koh chhan ti hlawhtlingtute, nunna lal lukhum chu thih thlenga rinawma hnung zuitute. Tikhan kan hrethiam em? Lal lukhum hrang hrang khanin i eng nge chhan hrang hrang a nei nih chu. Aw, kha kha um a ni e. Chuvangin helaiah hianin a duhzawng tite chu a neih zawng zawng chuan a hotu a siam ang tia. Mahse, Ah, pu rawn kal lawk dawn hlei ne, Lal Isua rawn kal lehna chu a hla alawm tia nih lal lo hrawt a maw nihna kohhrana nihna neih kha beram te tih duh dah nan leh duh dan dana pulpit tlang atanga tawngkam na tak taka vuak nana hmang beram pu te kha Pathianin a rawn kal hunah hian bung hnih a chhuah dawn tih kha sawi ve tlat. Tin, mi suaksual te pawl thin a, thil khawlo deuh deuh ti a, hetah corruption te lo ti kual a, ih kohhran an nihna politics khelh nan a lo hmang te pawh an awm ve hi maw? Aw, khang te pawh kha Lalpan a rawn ngaihtuah dawn a nih chu. Chuvangin kohhran sum eiru te, maw inngaihching te, hmei nei te, mahse nihna phelh chuang si lo te kha puithiam tawp deuh deuh hian tam tawh a. Chuvangin chungte chu Lalpa hianin a lo kal leh hunah hian bung hnih a chhuah dawn tih hi Chiang takin a sawi bawk a nih chu. Chuvangin beram phu tha leh tha lo chan tur hi a inang lo khawp mai. Pakhat chuan van tha zawk chuanin vanram a chang dawn satliah pawh ni lovin lawmman nasa tak a chang dawn a. Mahse langin bawih sual chu Pathianin bung hnih a chhuang a, hremhmunah a la paih dawn a chutah chuan a la tap vawn vawn ang a, hremhmun lungin a thling an ker hunah a ha a la thial ri rawt rawt dawn a nih chu. Chu chu helai thuamzia chu a ni e. Lal lukhum hrang hrang kha vui khat char lo se leh vak ka zat chu. Aw, nunna lal lukhum, felna lal lukhum leh ropuina lal lukhum. Nunna lal lukhum, felna lal lukhum leh ropuina lal lukhum. Nunna lal lukhum thupuan bung hnih chang sawm. Felna lal lukhum Timothea thawn hnih bung li ka mi thla khan chhiar ula. Tuan ropuina lal lukhum chu Petera lehkha thawn. Kha kha chu inzawm dawn nia. Ya, chu chu zawng ro. Ah, in chhiar chhuah phang a tha viau ang chu. Ale, tawk rawh se. Zo hna bunga chang 14 Bible ah khan lo keu theu ang le. Nakinah chuan Isuan ani chu biak Pathian biak inah a hmu a, a hnenah a ngai rawh i dam tak hi. Thil tisual leh tawh suh, chuti lo chuan thil tha lo leh zual i chungah a lo awm ta ang e, a ti a. Ka zawhna tawp chu hmun dangah pawh a awm tho a, dam lo a tih dan hian sual ngaihdam a ni e tih te pawhin a ti thin a. Chu hetah chuan tisual leh tawh suh a ti na, engtin nge kha Dam lohna leh nge thil tih sualna kha a ni. Kung kaih. Relate aw relate ang deuh kha ni lo. Zohana bunga chang 14 helai thu hi Bethesda dila dam lo tih dam chungchang a ni tih kan hria a. Lal Isuan Bethesda dil kamah khan dam lo a awm a. Kum 38 a zeng a, chuanin dil kha kan hriat angin Bethesda dil kha Vantirhkohin kum khatah vawi khat a rawn chawk thin, chawk nu thin a, chuan chuta inchiah hmasa ber chuan dam thin a ni. Marawh chu he zeng kum 38 inchiah tum kum tina midangin an luh khalh thin a hian damna chan ve theihna turin Lali chuan a pan a, chuan A dam ta a ni tih kha tawi zawngin kan hriat a ngai a, i awm phah la la kal rawh keiin a ti a, chuan i awm phah la la keiin kal tawh rawh tih kha chang 12 a inziak a. Umm chang 14 ah chuan nakinah chuan Isuan ani chu Pathian biak inah a hmu a, chu chu a tihdam tawh hnu a nih chu. Ngai rawh i dam tak hi, umm a dam tawh a nih chu tiraw chiang khawp mai. Kum 38 zeng kal thei lo, sawngnawi taka Bethesda dil kama inchiah ve beisei a, chawhnut ve leh a ka lut ve ang ti thin, mahse midangin an kalh khalh a, dam nan chan khalh thin a kha a dam ta a ni. Tichuan keiin a kal a kal a, awng phah la la keiin kal rawh kha ti bawk a Lalpan. Tichuan a hmuh leh khan Ngairawi dam ta khi thil tisual leh tawh suh. Pawimawh lutuk zaninah hian hi kan hriat a ngai, a dam loh chhan kha thil a tihsual vang a ni tih a chiang a nih chu Lali Sual thusawi atang hian. Maw? I sual avang hian natna a thleng thei. Chu chu Eden bawhchhiatna atang khan a intan daih tawh. Kan taksa hi Pathian anpui a siam a ni em? Pathian hi thi thei em? Thi thei lo. A anpui a siam kan nih chuan vaivut atanga siam mah ni ila thi thei lo tura siam kan ni. Kan hrethiam em? Aw, a tira mihring min siam khan thi thei lovin min siam. Immortality kan tih hi. Pathianin a tira min siam dan a dah nghal a nih chu. Mahse langin bawhchhiatna avangin thihna an chhiain kan thlarau rilru leh taksa chungah rorel tawh. Hrethiam em? Thlarau rilru leh taksa chungah rorel tawh. Thlarau rorel dan chu chu bawhchhiatna avang chuan kan thlarau chu hremhmun a tla dawn. Rilrua rorel dan chu kan ngaihtuahna leh thinlung hi sualin a fan chhuak tawh. Thinlung hi che laih leh der bum hmang ber a nia tuin nge hrethiam theng a ti. Tin, Genesis bungrukah chuan an ngaihtuahna chu englai pawhin sual lam hlir a ni a ti. Chuan ngaihtuahna sual leh thinlung bawlhhlawh pumi kan nihna hi thlarau thih, rilru thihna chu a ni. Taksa thihna hi chu i pakhatna chuan natna a ni a, tin a tawpah chuan a tlin lova a taksa kha tawp, chu chu thi kan tih kha lo ni ta a nih chu. Chuan natna hrang hranga kha kha bawhchhiatna avang khan mihring taksa hian a lo vei thei ta a nih chu. Khawvel kha tirah hian Pathianin natna awmin famkim lohna awmin a siam lo. Tha a ti em em zel a nih kha tilo ni ruk chhung a siam zawh khan boruak a siam ni hnihna boruak a siam tih loh kha chu tha ti em em zel a ni. Chuvangin chung leng sava ten ni emaw ramsa ten ni emaw hnim an ni a ni emaw ah tuifinriata sangha ten ni emaw a siam zawng zawng kha tin vana arsi ten ni emaw khang zawng zawng kha Pathianin a siam zawh khan tha ti em em zel a famkim lo siam kha pakhat mam lo a nih chu. Mahse bawhchhiatna avangin hling leh buar te lei chuan a chhuah ta tiraw. Tin chu anchhia leh bawhchhiatna avang chuanin sakeiin sakhi te hreh chak ta tlat mai a ni. Mahse nakin chuan Pathianin engkim a siam thar leh hunah chuan ka tlang thianghlimah chuan intihna tawm lo ang tiin Isaiah bung sawm pakhatah chuan sakei bak nei leh ih nge hnim maw bawng te umm khang te kha an tla za tawh dawn a nih chu. Chuvangin chawngkawr pawhin naupang ina chawngkawr awmna kua a zen khanin a chuk tawh dawn lo a nih chu. Sakei bak nei khan bawng angin hnim a pet tawng a ti bawk a nih chu. Savawm leh beram te an tla zah tawh dawn a nih chu. Chuvangin ka tlang thianghlim reng rengah intihna tawm tawh lo ang titu hian a thu hi len dawn a, mahse chung zawng zawng chu siam thar a awm leh hunah a nih chu. Maw? Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu kum sang rorel ah kan tem dawn a nih chu. Tichuan chumi hma zawng chu famkim lohna khawvelah kan awm a, heng zawng zawng enge sa leh sa a insehna chhan te, mihring kan intihna chhan te, kan intih natna chhan te, natna hrang hrang khawvela lena mi tam taka thah buai buaina chhan te hi. Bawhchhiatna nghawng vek a ni. Chu bawhchhiatna avang chuan mihring leh mihring kha khawvel chunga thuneitu ah Lalpan a dah em kha? Vana enge sava chungah khan chungleng sava chungah thuneihna i nei tir ang u ti em kha Pathianin min siam khan Genesis bung khat chang 27 leh 2 riat kha lo chhiar ula a ziak a ni. Tah khan chuan Ramsa te chungah thuneihna min pem. Aw, tuifinriat a sangha chungah thuneihna min pem. A nih chuanin khawvel chungah chuan mihring kha thuneihna pe a nih chu tiraw. A thu awihna leh a bawhchhiatna khan khang zawng zawng kha a nghawng tel vek. Kan hrethiam em? Thu a awih chhung kha chuan khang thil siam Lalpan mawi tak leh duhthusam a intina miah lo tura i khawsa ho tura siam ang khan kan khawsa ho tlang vek. Mahse mihring bawhchhiatna avang khan inseh buaih buaihna te, inthahna te, intaina te a awm ta. Hei vawiinah pawh inneitute khan an lo sawi a, zawhte pahnih an nei a, an inngeih lo a nih chu. Pahnih lek pawh khan inngeih tlat lo a ni. Pakhat khan lal a hrawt chawk tlat a, a unaupa ni leh nghal maw, zawhte hrang pawh a ni lo a, unau piang hmun khan a ni a, mahse langin ram inchuhna a awm tlat. Zawh tereuh te ah pawh khanin i kha ram in chuhna kha awm tlat mai a nih chu. Sakei ah pawh chuti tho chu a ni. An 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 fate ngei hian an nu te ram te hi an chuh leh tho a nih chuan len hnuah chuan khatiang kha a ni ta. Chuan khang zawng zawng kha khawi atanga rawn awm nge bawhchhiatna rah vek a ni. He khawvel hian hling leh buar te natna te chhuah tur a ni lo. Mahse mihringin kan ti khirh khan a tih kha in la hria em? Aw chuvangin heng zawng zawng famkim lohna hi Pathian puh tur a ni lova, khawvel enkawl tura a dah mihring te in kan bawhchhiatna avanga thleng vek a nih hi. Kan tihsual rah kan tel mek. Chhuan lo kal zel tur ten an la tel zel dawn a, mahse Krista avangin chanchin tha kan dawng ta, Lalpa chu fak erawm rawh se. Amah avangin beiseina a awm a, i amah ringtute chu Pathianin nunna min pe a, chu nunna peka te chu nakinah chuan kan taksa ngei pawh i thi thei loin min la thlaksak dawn a nih chu. A tira min siam ang khan Pathianin min la siam famkim dawn. Tunah rih chuan tumah kan la famkim lo. Kal hmasa te pawh an la famkim chuang lo. Chungte chuanin tih famkim hun hi kan nghak vek a nih chu. Chu chu mithi thawh lehna a ni. Chuvangin helaiah hian nakinah chuan Isuan a ni chu Pathian biakin a hmu a hnenah, Ngai rawh i dam tak hi, thil tisual leh tawh suh, chuti lo chuan thil tha lo leh zual i chungah a lo awm dang e. Chuvangin he pa pawh hian thil a tihsual avangin he chu he thil hi a chunga lo thleng a ni. A sim loh chuan a tihsual leh chuan a ai nasa chungah thleng thei a nih chu. Zeng satliah mai tawh lovin maw? Chuvangin helaiah hian sualna leh natna hi hian connection a neih zia hi Lali chuan a rawn sawi chiang khawp mai tiraw? Natna hi sual avanga thleng thei a nih zia. Natna zawng zawng hi thil tih sual vanga thleng chu a ni chuang lo. Mahse he pa chungchang hi chuan a bawhchhiatna avangin a na a ni tih hi chiang takin a lang a nih chu. Chu chu kan han sawi ta duah anih chu Eden bawhchhiatna vangin natna zawng zawng hi a awm vek tun thleng a, natna rawn piang zawng zawng hi. Chuan tunah pawh hian thil kan tihsual luih zel chuan kan taksa thlengin a nghawng thei tih hi hria ang u. I Zoramah hian maw sawi tur tam lutuk anih chu Pathian thu awi loh Thlarau Thianghlim in ti rawh a tih ti duh lo ho na lutuk hian tam tawh lutuk tunah hian. Sawngnawi chuti na saitika kha nei chuti khati doctor a dam la awm lo khang ho tan khan. Pathian thu awihna chauh lo chuan an dam lo ang. Amen. Khatiang an na kha chu maw i tawngtai sak chi pawh hi ni vak lo. Thu an awi ngai. Thu an awi chuan an dam ang chu chu ni mai. A thu hi damna ni. Pathian thu awi hi kan damna ni tih hi hria ang u. Chuvain hrisel kan duh anih chuan a thu hi awi ang u. Kan luh lul a, kan hel zel chuan kan na telh telh ang. Chu chu a ni mai. He pa ang chiah hian. Chuvangin thu awih lohna helna hi aien thiamna sual nen a inang a ti tlat Bible ah chuan. Aien chu enge? Dawi vaih thil. Aw, ramhuai thu neihna hmana hi nih chu. Chuvangin thim thil tih theihna hmana kha aien thiamna chu a ni ta a. Helna kha chutiang ang chuan a sual a nih chu Lalpa ngeiah chuan. Chuvangin thu i awih ang u. Umm. Na zawh thei e. Daniela bawng 12 chang khat atanga chang ding thla khat. Daniela bung 12 kha keu vek ang ule. Chang khat atanga chang ding. Kan chhiar. Tin chumi hunah chuan i mipui fa chu Ṭan ṭhintu hotu ropui tak Mikaela chu a ding a, tin buaina hun hnam awm tel ata chumi hun thleng pawha la awm ngai lo chu a lo awm ang. Tin, chumi hunah chuan i mite chu chhan chhuahin an awm ang, mitin lehkhabu a hming chuang apiang te chu. Tin, an zinga tam tak lei vaivut a muhil tawh te chu an lo thlang harh ang a, thenkhat chu chatuan nunnaah, thenkhat zahna leh chatuan hmuhsit awmnaah. Tin, a finga te chu van eng angin an eng ang a, mi tam tak felna a hawi tir tirtute chu arsi angin kum thu tlai tluanin an eng ang. Mahse, nang aw Daniel, thu chu thup la, lehkhabu chu char tlat rawh. Tawpna hun thlengin mi tam tak an tlan vel ang a, hriatna te a tum dawn a pung dawn a ni. A tia ka zawh tak chu Daniel mahse nang aw Daniel thu chu thup la lehkhabu chu char tlat rawh a ti. Khata lehkhabu char tlat rawh a tih kha a la char reng em em a la in char reng em nge kan chhiar kan chhiar hi Bible hi tih kha. Awle. Kha kha mi i rawn zawh ber a chu. Ani la dang kha zawh fiah vek i beisei tho em? A a theih chuan sawi zai deuh chu ka duh. Chhan chu aw kan sawi zau dawn chuan khang kha thu tam tak a nia maw? Khalai te kha i rawn zawt a nih chuan khalai te pawh kha ka chhang thei tho a nih chu. A hma lam leh hnung lam te pawh ka inhau. Awle awle a ni aw. A pawimawh vek tuna i rawn chhiar kha a nih leh sawi nghal par par ang aw. Daniel-a bung sawm pahnih chang khat atanga chang li i rawn zawt a, umm i zawhna taka kha chu chang lina kha nia tawi teiin a chhan thei kha kha chu marawh chu a hmasa lam pawh kha min sawi sak theih chuan i tih avangin khang kha kan sawi dawn nia. Tin, chumi hunah chuan i mipui a tih te chu. Daniela kha eng mi nge? Israel mi. Ah. Chuan i mipui a tih te chu Israel fate tihna a ni. I mipui fate ṭan ṭhintu, ṭan ṭhintu tih chu veng ṭhintu tihna a ni. Thlarauah hian mimal tin hian vantirhkoh kan nei ni tiraw? Ringtu aw. Chuan ṭan ṭhintu tih chu mahse Pathian mi Israel te ṭan ṭhintu bik vantirhkoh a awm a nih chu. A hming a sawi dawn. Hotu ropui tak Mikaela chu a ti. Chuan Mikaela hi raldo sipai huaisen, vantirhkoh huaisen, archangel an tih hi a ni a. Chu Mikaela chuan a hotu ropui tak nihna chu i Israel fate ṭan nan a hmang a nih chu. Chuan Israel fate dotu chu Mikaela khan Lalpa vantirhkoh te hruaiin a do ṭhin a nih chu. Thlarauah hian indona a thleng ṭhin. Chu chu inhriat thiam a ngaihna chhan chu Pathian thu an awih chuan hnehna an chang ṭhin a nih kha tiraw Israel faten. Mahse milem an biak san chuanin hnehin an awm ṭhin. A chhan chu Pathian thu an awih tlat lo kha chuan Mikaela khan ven a va lo a nih chu. Mahse Pathian thu an awih chuanin ral donaah khan Pathian sipaite khanin an hman hruai sak thin. Chu chu van sipaite ina an ven zia hi hmun hrang hrangah sawi tur a awm a, Lalte pakha, Lalte pahnih a niin ka hria, bungrukah khanin Suria lal ina Elisa awmna khua a hual vel tum kha in la hria em? Chuan Elisa bawi kha zingah tho a, ka pu Suria sipaiten min hual asin, khawi nge kan tlan chhuang tiin mang ang lutuk a, report a rawn pek khanin ih Lalpa mit tih men sak ang che tih te kha dil sak a tiraw. Chuan tlangah chuanin sakawr tawlai lir mei alh ang van sipai van tirhkoh van tawlai lir chunga chhuanga ral do tura inpeih at kha Lalpan a hmuh tir a nih kha tiraw. Chung te chu Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah aw. An lam atang ai chuan kan lam atang an tam zawk a ti a. Mahse, a bawi kha chuan a hmu ve thei tlat lo a. Chuan thlarau khawvel a hmuh theih nan khan Lalpa mit ti meng rawh a ti a, an ti meng chiah kha chu thla hmuang ve nghal a ni ang, engmah sawi zui tawh lo. A dang leh chu Lal Hezekia lal lai khan Assuria sipaite khanin an general kha rawn tir a, Sennacherib-a khan chuan pawr deuh deuh khan a rawn tawng a, I i Pathian ina I kut ka kut ata chhan thei che nia i rin chuanin hnam dang zawng zawng ka hneh tawh hi ngaihtuah rawh. An Pathian ten ka kut ata an chhan thei lo, i Pathian pawhin a thei lo ang a ti chiah kha. Maw, Isaia nen khan Hezekia khan tawngtai dun ta nih chu. E Lalpa, he lal ina a tawng dan hi hre reng ang che ti nih chu. Tah chuan Isaia kal tlangin Lalpa thu a rawn thleng ta, nghak kuaiin ka kuai anga a ram rawn kalsanah chuan ka hruai kir leng a ti. Chuan chumi zan chuan Lalpan vantirhkoh sipai pakhat chiah tir. Chu chuan Assuria sipai mi chak huaisen tha nuai khat sing riat sanga kha zan khat thil thua ti hlawm a nih chu. Chuan heng vantirhkoh te hianin Israel tan hianin a ngial a ngan pawn ral an do thin tih kha hriat tur a ni. Chuan Mikaela i hei a phen a Israel fate tana vantirhkoh enge ral do thin te hotu kha tunge a ni tih kha helai chang hian a sawi ta a nih chu. Chuan hmun danga Israel te tana vantirhkoh ina ral an dohpui inchhiar reng reng chuan an hotu kha Mikael a ni tih kha in hre tawh dawn a nia. Umm tikhan chuan hun hnuhnung thlengin hei hi a ni reng dawn. Seven eh six day war a maw Arab ram pasarih an aia ralthuam leh sipai pawh ngah zawk Israel Mizoram pawh tiat loh ram ina a hneh thei kha Hemi vang hi a ni. Pathian avang chauh aw, Mikaela te leh Lalpa Vantirhkoh ten an do sak thin. Tin, buaina hun hnam awm tir ata chumi hun thleng pawha la awm ngai lo chu a lo awm ang a ti. Tin, buaina hun a ti. Hei hi chu Israel te maw Jeremiah ah chuanin Jacob's trouble a tia, Jakob-a mang an ni chu lo la thleng dawn a nih chu. Chu chu Harmagedon indona a sawi na a ni e. Ezekiel a bung 38 leh thum kua ah eng ram ten nge bei dawn tih kha a sawi a, helaiah hian ka peng duh tlat, tunlai thil awmzia hi inhriat ka duh. Iran hi hmaan atangin Russia hian nuclear ralthuam an siam theihna turin nuclear scientist hi a lo tir tawh a nih chuan ramah hian chuan chung chuanin nuclear ralthuam, nuclear bomb siam dan technology an zirtir hnuah an hawng a, Mahse an chuanna aeroplane kha kah thlak a ni nge kan hre lo, mahse an thi fai vek. Awmzia chu evidence finfiah na awm khan duh lo a nih chu. Chuan tunah tun hnai lawka chanchin thar chu chu The Watchman Show Eric Stakelbeck te kha in en thei a, YouTube ah a awm a. Tin chu lo pawh chu report hian awm ve nualin ka hria. TV7 chu pawh chu Israel news Christian ho in an siam a nia, khang ah te pawh khan an report ang, khalai source ah kha chu ka sawi tam lutuk lo mai ang a. Chung ina an report ah chuanin Vladimir Putin, Russia dictator ti tawh mai ang aw, president pawh a ni lo a dictator a nia, a lalna tawp theih lohna turin an za an dan zam thlengin a ti danglam vek tawh a hepa hian maw, a dam chhung chu a lal tawh dawn. Chuan Vladimir Putin hianin tun hnai khan Iran a tlawh a. An Supreme Leader Ayatollah Ali Khomeini kha nen khan an inbia a, chuan chuta tel chu Recep Tayyip Erdogan, Turkey President kha rawn tel ve a nih chu. Chutah chuan thawh ho an rel ho tawh. Ka unau te hi hi maw Bible hre tan lo chuan enge danglam vak na in ti mai thei. Mahse Ezekiel a bung 38 in chhiar chuan Rosh Chu chu hmanlaia Russia hming a ni. Persia, chu chu tunlai Iran kan tih hi a ni. Tugarma, chu chu tunlaia Turkey kan tih tak hi a nih chu. Chung ram te chuan Israel hi tang hovin an la Goga, chu chu sakawlh thuneihna hnuaiah an la rawn bei dawn a ni tih hi Bible in min hrilh lawk vek. Chuan chung khawchhak lama sipai pawl tam tak tena Israel an do rawn theihna tur atan chuan thupuan bung 60 in chhiar chuanin ber bu an lei khanin Euphrates lui kha kang chat tih kha a awm bawk a nih chu. Tun hnaia chanchin tharah chuanin Euphrates lui hi a kang tan tawh an ti a ni. A kang vek chu ni lo, mahse a kang tan tawh. Engkim hun hnuhnunga thil Harmagedon indona tur lo thleng tur Bible in a chhinchhiahna hrang hrang a tih te thlen theihna tur atan hian ram thawk ho tura Bible in a hmana Isua pian hma kum zanga bawr vel BC zanga bawr vela a zawh leh te kal tlanga sawi dik vek tawh kha a thleng dik tan mek a nih chu. Chuan Russia leh Iran hi tunah hian an thawk mek a, Russia chuan Iran a bia a, Iran hian tunah hian Ukraine an dona kawngah hian sum leh pain a pui dawn a ti nih chu. Chuan Russia a chhan chu tunah hian hriat tur chu USA hian Russia hi sanctions maw ram dangina an dawr theih lohna tura an sum dinhmun a tlak chhiat theihna tur khanin sanctions nasa takin a bei nih chu. Tin, khawvel trade hi US dollar a ti a nih avangin power nasa tak hi a nei ve a nih chu US hian. Chuan Iran pawh hi sanction a chhan chu ralthuam a siam avangin. Mahse chutah chuanin chu sanction a chuan bypass theihna tur chuan Russia leh Iran hian indawr hi an an inremsiam agreement an ti chho vel tan a nih chu. Chutah chuan Recep Tayyip Erdogan a kha rawn tel ve leh ta a nih chu. Chu Ezekiel a ina ram la thawk ho tur a tih te hi an thawk ho tan der tawh. An in an inthurual tan der tawh a nih chu. Chuvangin engti zawng mah hian maw ih mi tam takin a hei kum 50 vel chu kan la nei ang chu an tih dep dep ang hi chu kan nei tawh lo tih hi chiang takin i hria ang u. Hun tam kan nei tawh lo. Chuvangin a sim duh tan pawh hianin hun a tam tawh lo a nih chu. Nun siam tha duh tan pawh hian hun a tam tawh lo a nih chu. Chuvang tak chuanin i zaninah hianin ka ti mang ang duh cheu a tha zawngin. A chhan chu muthlu hi kan tam lutuk. Ngaihthat taka awm hle hle hi kan tam lutuk mahse a ngaihthat awm tawh si lo a nih chu. Khawvel hian ral muan aiin ral ṭit lam a pan zel dawn. Chu chu kan hriat a ngai. Tin, China, Russia, Iran, Turkey, North Korea heng ho zawng zawng hian the West kan tih European ram te leh America hi an ep tan tawh tunah hian an chakna paihthla tur leh khawvel an dominate na chhiat tur hian tan an la ho mek. Chumi atan chuan China pawh hian an digital yuan te rawn siam chhoh hi kan hria ang tiraw? Chu chu US dollar hmanga economy an control na atanga tal chhuah an tumna vek a ni. In hre thiam em tikhan? Aw, thil tam tak helaiah hian economic zawng pawn thil sawi tur a awm a marawh chu duh tawk rih phawt ang. Kha kha tunlai chanchin thar Bible nena inkaihhnuai hun hnuhnung chhinchhiahna pawimawh lutuk a ni a. Tin, buaina hun a tih hi chu chu nih chu heng hian a nih leh Russian enge tum? Israel beih rawn a ni. Tiraw? Iran in enge tum? Israel nuclear bomb a siam tumna chhan pawh thil dang pakhat mah awm lo. Iran hi khawvel map atang a ti Israel hi khawvel map atanga nuai bo a duh vang. Chu chu thup pawh tum lo. Ahmadinejad khan chu chu sawi nih chu i Nuclear bomb kan siam a nih chuan Israel hi khawvel map atangin kan nuai bo dawn a ti. Maw? Chuan chumi atan chuan tunah hian nuclear ralthuam an siam a. Tin, mahni lawk khan Israel in chu chu a hre vek a ruk hian an Mossad hian intelligence an pe vek a. I kawng hrang hrangin nuclear ralthuam an siamna hmun te hi an veh chhuak vek tawh khawi ang nge hmun 26 ah a awm a International Atomic Energy Agency hmani lawkah pawh khan Iran khanin an monitor theih lohna turin khami agency ina UN agency ina CCTV camera a vuah zawng zawng kha an off sak vek inhriam chu chu Iran ina off sak vek awmzia chu khawvel community maw international community UN ina i engtinge ralthuam an siam nge siam lo tih a En thlakna tura camera bun te kha en an phal tawh lo a, an off hmiah tawh a nih chu Iran hian. Awmzia chu ralthuam siama hman an tum. Hman an tumna chu Israel chunga a nih avangin Israel pawhin an hman hma a pre-emptive strike an ti. Ral in beih a tum ngei tih an hriat avangin Israel hi maw inhriat tura chu Indopui pahnihna Hitler ina Juda Maktaduai ruk a suat atang khan khatiang thil kha a thleng leh tawh ngai lo ang tih hi Israel hianin i thutiam a nei tawp tawh a nih chu. Chuai min tih ral tumtu te chu an chet hmain kan ti boral ang tih hian thupui a ni tawp. Chuvain ram dangin min US hian min pui maw min pui lo maw kan che dawn an ti tawh tunah hian. Chutiang khawp chuan tunah hian tension hi maw a sang chu chu hriat tur. Chuan mahni lawk khan IDF, Israeli Defence Force, Air Force, Navy, Army leh an Special Forces khang zawng zawng khan i drill hetiang reng renga turu scale hetianga large scale drill hi an la nei ngai lo. Reservist te pawh khan ko vek a nih chu. Reservist in hriatthiam tur chu Israel-a i Tlangval nula ni tawh phawt chu a hmei a pain Israel sipaiah hian an tang ngei ngei tur a ni. Engemaw berah hian Navy, Air Force emaw Army ah hian an tan ngei ngei ngai chuan an tang hlen duh a nih chuan an tang hlen thei a, a nih loh chuan mahse tan ngei ngei hun chhung a khawm a nih chu. Chumi hnuah chuanin an duh zawng zawng hna khan va thawk leh thei tho a nih chu. Mahse reservist an ti tak ang ho kha training dawng tawh mahse sipai a awm zui lo te kha sipai a awm leh turin Israel in a mamawh hun hunah sipai an daih lo a nih chuan le lo kal ro tiin i ral do tur hian a ko thei reng a nih chu. Mahni a drill an neih ah chuan tuna sipai atang lai mek chu sawi loh chung reservist zawng zawng chu an ko vek a drill an bei ta a nih chu. Chutah chuan a hmingah pawh khanin David Sling an tiin ka hria nge chutiang chu niin ka hria aw chutiang chuan hei hming pawh kha an an Pe turu a nih chu maw? Chuan chutan thil tum ber chu Iran beih a ni. Chuan tunah hian inhriat leh tur chu thil hi maw tension hi sang chho zel a. A hma chuan Israel hianin Syria, Syria in hria tiraw? Map kha en mai rawh nakin a map ka nei lo entir tur. Israel a ni ta tiraw? Tihian Israel ni ta chuan hmar lampangah khan North East lamah hianin Syria a awm a, Lebanon in a ep bawk a. Lebanon ah hian Hezbollah an awm a. Hezbollah hi inhriat tur chu Musulman firfiak sipai ang chian a ni. Chung chu chawmtu leh ralthuam petu chu Iran a ni. Hrethiam em? Chuan Israel te an awm ta, Hamas hetah Gaza Strip awm ta Mediterranean lamah khan chuta i i Hamas chawmtu leh finance tu pawh is enge Iran tho. Chuan hetah Kuwait ah khanin Houthis ho khan an awm ta a, i chung ho chawmtu leh finance tu pawh kha Iran tho. Tiang khanin anmahni ina direct taka Israel bei si lo khanin i anmah enge an hnaten awm thawk tur khan hmun hrang hrangah militia ang khan bun a nih chu. Mahse chung chuan thuam chah tawh khawp mai a, Hezbollah phei chuan rocket sing chuang Israel rama tin reng an nei nih chu. Tunah tun hnai phei kha chuanin precision missiles te an nei a, Uru ka sawi dawn chuan ka tawi ka tui dawn lutuk a khalai kha ih kan kan duh tawk rih mai ang a, sawi tur a tam sia maw helaiah hian tikhan duh tawk rih phawt ang, zan dangah kan la sawi dawn nia kha kha chu. Chuan buaina hun tia kha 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 a ni. Hnam awm tir ata chumi hun thleng pawha la awm ngai lo chu a lo awm ang. Tin, chumi hunah chuan i mite chu chhan chhan chhuahin an awm ang a ti. Chuan heng ho hian an bei dawn tih hi hetah hian a sawi lawk vek. Mahse, i mite hi Israel te hi Lalpan a chhan dawn. Ngaite Israel ho vengtu chu hmu thlu lo ang a tih kha. Mi mitin lehkhabu a hming chuang apiangte chu a ti. Israel mi. Lehkhabu a hming chuang tih chu Lalisua ringtute tihna a nih chu. Chungte chu Lalpan a hum ang. Tin, an zinga tam tak lei vaivut a muhil tawhte chu an lo thang har ang a, thenkhat chu chatuana nunna, thenkhat zahna leh chatuana hmuhsit awmna te ta. An zinga tam tak awmzia chu vaivut a muhil tawhte tih chu thi tawhte tihna a nih chu. Kan taksa hi vaivut a kan siam a nia, Eden bawhchhiatna chu avang khan anchhia kan dawng a, kan taksa hi vaivut a kir leh tur a ni tiraw? Chuan thi tawh te a ruang sawina a nih chu, an thlarau chu vanram a awm tawh a nih chu. An zinga chu chu eng nge lehkha nunna bua lehkha bua hming chuang ringtu dik tak te chu an taksa thi tawh tawih vek tawh kha Pathianin a la kai tho dawn a nih chu. Chu chu Krista mi thianghlim lawr tur rawn kal hunah thleng dawn tih kha Thesalonika thawnkhat bungkhat cha thawnkhat bungli chang 60 ah khan thla khan a inziak a ni. Chumi hmaah chuan thenkhat te chu chatuana nunna a ti a, chuan mithi tho leh ro ro hi chatuan nunna chang tur an awm a, thenkhat zahna leh chatuan hmuhsit awmna. Hei hi chu kum sang rorel tawpa lalthut phah var a kaihthawh tur te khan nia khang kha chu meidil an tla vek tawn. Tin, a finga te chu van eng angin an eng anga he rorelna ni rawn thlen hunah hian a fing tih chu Pathian ṭih mi hi Pathianin mifing a tih chu a ni. Chungte chu van eng angin van dum pawl eng ang khianin an eng dawn a nih chu. An eng sut ve dawn a ni. Mi tam tak felna a hawi kir titute chu arsi angin kum khawtlei tluanin an eng ang a ti. Mahse, mi tam tak felna kawng, Pathian ṭihna kawnga hruai kirtu thlarau bo chhandamte chu, chungte chu arsi angin an eng bik dawn a nih chu. A fingte kha chuan eng tho ang mahse van ang khian an eng ang general takin. Mahse, mibote Krista hnena hruai thin te chu arsi angin a bikin an eng dawn a nih chu. Mahse, nang aw Daniel, thu chu thup la ti. Tuna ka hriat tir zawng zawng che ka sawi tawh zawng zawng hi Daniela bu hi maw tawi viau na chungin enge prophetic zawng ang chuanin a turu tawp. Thupuan nena zir kawp tur a ni he lehkhabu hi. Lal Isua pawn Daniela, Daniela a ti ve fo. Mahse nang aw Daniel thu chu thup la tih awmzia chu he thu hi ziak chuan a awm thup tih awm awmzia chu he lehkhabu hi dah bo rawh tihna a ni lova, chuta thu inziak hrilh fiahna chu la sawi suh tihna a ni. Lehkhabu chu char tlat rawh a ti. Engti thleng tawpna hun thlengin. Tuna chhuan te hi chuan kan hrethiam tawh heng hi. A chhan chu tawpna hun kan thleng tawh a nih chu. Daniela bu Lalpan min hrilhfiah tawh hi tawp hun a chhuan awm te kan ni tifiahtu a ni pakhat a nih chu. Tikhan a chiang em? Mi tam tak an tlan vel anga ti. Mang angin an la tlan dawn. Aw. Chuan hriatna te a pung dawn a ni. A pun chak zia ringawt pawh hi sawi dawn ila sawi tur tam lutuk. Kum zabi liam ta chhung khanin thlawh theihna kan siam, rel kan siam, television kan siam, computer kan siam. Tun kum sang bi thar inher hnuah phei chuan AI hian chak lutukin kan tlan a, nakinah phei chuanin Elon Musk-a te leh mithiam tam takin a warning an pek a chu AI hi ka te te tia kan ti zel a nih chuan nakinah chuan mihring aiin a fing zawk ang a, mihring hi min la thunun zawk dawn. Maw? Chu chu a thleng tawh reng alawm. Maw? AI thenkhat hianin khawvela thluak tha ber ber te hi game thenkhatah hian a hneh thei zawk tlat tawh a nih chu. Kan aiin a fing tawh. Awmzia chu kan ai fing kan siam chuanin kan chet dan tur zawng zawng nen lam khan a hisap thiam tawh dawn a, min chet khalh zel tawh dawn a nih chu. Tihchhiat an tum pawn tihchhiat an tum dan kha a ngaihtuah lawk thei dawn a nih chu. Chutiang thluak nei computer chu mihring hian kan siam kan siam a, a tha a hriatna than len dan hi a turu tawh lutuk a nih chu maw hei te reuh te te in a thang lo a hriatna hi pung pawk pawp tin data an store a kha a hmang thei a nih chu awle tikhan zanin a hun chu tawp e Lalpan thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se Pathian hma kunin tawngtai ang u. Kan Pa kan lawm e, hun tha min pek vain lawm thu kan hrilh a che. Hming thianghlim chu fakin awm rawh se. Lalpa hun tlem te kan neih tawh avanga hmanhmawh turin min pui ang che. Muanchana hun tawh lova inpeih lo te inpeih a hun tak zet tawh a, inthlah dah a hun tawh lo tih hi mitin min hriat thar tir ang te che. A bik takin i mo i kohhran i thisen i tlan te hi kan at avang leh kan inthlah dah avanga boral tur zinga kan tel hi i phal lova. Chuvangin Lalpa khawngaih takin I chhiahhlawh kal tlanga Lalpa i thu min hrilh thin te hi bengkhawn turin min pui ang che. Engkim i ropui na ni se. Lal Isua Krista hming kan dil a che.